ole tun tuma chuanin mani Facebook account delete a ti chhiat wang dan kan soidon ani I Facebook live tik manga settings ang kalang chuanin an zong la account worship and control te hian na thi muang deuh hleka pause zeu mai nga chuanin lu sul chu tlai pathum zinga hian alai mi deactivation and deletion te hianin ilutang deactivate dan hi chu ka soi to ka da to chuanin hi annoya delete a zo hin click anga I continue ang delete account na khan chuan ta hianin du thlan tur omani hazi khan chiuan thlang ta ula chuan thlan zo continue to deletion te hian chuanin delete account te hian I password I type pang ta hian tikhanin delete account te hian click lang tikhanin I account chu hein delete thakhat tuna tanga thakhata a in delete dona ma se ilu le chuanin anung le ngal dona I chu wang chuan thakhat chung khan lut lo la a in delete len ani mai chuan kai chuan ka tinung le ngal mai nga an pause le lok ti nun le du kha chuanin cancel deletion te hianin click mai ang tikhanin anung le ngala an hriat tur chu ni thakhat I delete atanga thakhat hnuai in delete len anga ilu le kha chuan anung le ngal zel don ani